Mizo Car Bazar ram hlun nawt Zangena petrol pump bulah zial zu mite tan samkhai zawk nan ashtray leh cigarette lighter inkawp sa a rawn thleng a, he thil te hi a pian a slim in a zei viau mai a, hemi cup holder ah leh hemi drink holder velah khan zut vuah mai thei a ni a, amah hian charging port a rawn keng tel a, charging cable ei hi usb a va vuah luh mai tur kha a ni a, a thang reng khawp mai a, hemi charge khanin tah hianin cigarette lighter a awm nghal a tia keu vang hian tu ti lai te hu lo sen a lo sa vet vet ta kha kha cigarette an tan nan a awlsam a. Tin amah hian a chhungah hianin light a awm nghal ta led light chu a thim thamah te pawh cigarette a zu dah thei a tin a kua hrang hrangah hian cigarette bung te cigarette zuk lai mek te pawh kha a zuk bilh tel thei a tin a hnung hi tian an han hmet zeuh ila umm a hnungah hmeh tur a lo awm ta kha khan hmeh hawng zeuh ila tikhan paih fai awlsam leh em em bawk sia a chhung kha chuvang chuan tha ang reng khawp mai tiang hi duh dawn nih chuan Mizo car bazar a hlun nawt ah rawn ngaihven vel a tin accessories chi thar kan ti thleng thar zel a chhun lama hun nei lo tan pawh zan dar kua thleng dawr theih kan ni e Mizo car bazar a hlun nawt.